Hei ti hian atok te turin ti hian kan la sang phut ani chuan kan phel le a intia tin ti chuan tian kan kut zum puya tian kan veta a hnuai mi tian kan la chowa kan ve a kha he ti hian kan la puan le a ti hian kan tia he laia kan da nen khan ti hian kan vati le a ti hian ani ta a chuan he tami kan vala le a tharin chuan kan phel le a intia turin ti hian kut zung puya kan vet kuala a hnuai zawk kan la chhawa tian kan thun lut le a chuan he ta kan da nen khan ti hian kan vati zel ani ti hian khan tian a thar kan la le zela hemi hi chu alen le te chu kan du dan ani mai a hraw deuh du chuan a chuman vala tama sin deuh duin an la tlema mani du dan ani mai lai hi chu thông